ni tin cho ngai thatu te chi bai ule voina kan thu pui tur chu chian thu hla ti ani FSC bung ruk chang som pakwa chanchin thathu ruk hwai taka puang tura ka ana thu soitira ka om theinan katan po midil sakro u high school kan kalai tangin Catherine nen hian kan in kom ngei hle a phone in bia ka rem lo lai po in classroom a te chuan kan ria dun le hun tur te soin le khathem mang te in kan ti lui sham thin sakor chung chuan te hi kan hlimpui dun ema kan zirna lama po ni se kan in kop chot ani ber pathiani chanu nia Catherine chu ka she chua ka ngai vong mai chumi tu ka chuan pastorin chatwanun nei dan chung chang thu cha asoi ka chanu nena kandang lamna chu ani chuan bible hi a ring velova inkom le thwai chu ka mo ta tlat mai lal iswa nena anin ton ve thei dan tur zonpui ka nga yani ma se min lo nyal vo ka nga kan in thian thatna te thlingin a chiat pha ang te ero chu ka hlau viau mai chu hlau na chuan rei tak in be pop lovin min siama tir ko pola me upo in chanchin thathuruk huai taka puang tura ka ana thu soitira ka om theinan katan po midil sakro u ti in ngen na siam hial kha ani a chanchin tha puang chuak tura engkim huama a taka chet lak roi mai hi alo poi vak lo pola chuan palai ani thu asoita a pathian ayo ani thu puang chuak ani keini ho po hi kan ni ve kania kan thu soi shetu ten min lo nyal kalani a thu min petu ngei po chu an pom theilo ni po in keini chu Krista aya palai tur kan di tlat tho pathian chuan kan tuar tur te chu sha in kan kyanga omzel min tiamani chuan le enge kan ka te hi ang lo theilo va siam ve chin le kan mishing pui te le thil siam dang te chu pathian ang thawin kan mangai ve lo vem ni a in sum thei to lo Catherine chu ka beta a amak lutuk min lo nial hau lo nia mole min ngai tha a zo na min zo ta iswa chuan aswal na zong te nen angai dam theyangim ti sha chu adu ta tlat mai chu tiang chuan lal iswa zui turin thutluk na alo siam ve theita a engkim chan huwa ma che chwa ve pop mai kha alo hlu berani kan ngai to azuyetan pathian chuan tu hne na nge atir ve chi a engin nge ti tir theilo che tong trai la pathianin engtin nge na atho sak che irin ilo tong trai yang u kapa du tak nangma la shelo tu te nen thleng ve thei turin min tran puyang che ahun le mun dik tak mang chuak thiam thei turin fin na thinlung min pela inne na midang te ron shwai thleng ve thei turin chakna min pe ang che amen